July ni somni le pali sa ni le somni le pathum ani a longtlai atanga Myanmar ram po a kongpui sial Kaladan Multimodal Transport Project kongpuin anram ati chiat sak Intelcom Longtlai District Landowner Association chuan Mizoram Chief Secretary hena ultimatum thelutin zang na domna an hmu turang tun thachunga an hmu lo ani chuan an thiam anga malak na kalpui chunzom an tum thu an hril ram nei tu Intelcom te chuan zang na domna an hmu na tur dal tu ber chu Mizoram Sarkar hnuaia Environment, Forest and Climate Change Department an ni thu soinonin mi malram zau tak an chu pui ti soin Gauti High Court in ram nei tu dik tak mi za som thum pariat hena compensation pek mi ro se ati chung changa Mizoram Sarkar le Ministry of Road Transport and Highway in thutluk na siam ro se ati chu thlamuang taka an ha lain malak na lom lam hriat tur an nei lo chu van duai thlak an ti thu an soya State Sarkar thu angin Longtlai DC in Sarkar malak na ngai chang tura angen na po thataka an zom lain an beise ang hriat tur a lo wangin July sangni somni pathum chung ya Mizoram Forest Department hian anram diktak hectare som panga point pani pali atanga NPV and CA an siam lo emo ram nei tu mi za som thum pariat ten anram ti chiat man zang na domna an hmu na tura mi za som thum pariat te tan forest clearance a siam lo ani chuan August ni khat sang ni somni pathum atang chuan Longtlai District Forest Office chu office kal theilowadan an tum thu le zang na domna an hmu lo emo zang na domna an hmu na tura an lung oi na tok malak na om lo ani chuan KMMTTP road tu anram ani na angin August ni khat sang ni somni pathum atang chuan na tho chunzom an phaldon lo thu le lir thei kaltlang po anram ti don lo thu Chief Secretary hena hian an thlen